po ni se kan veng thlan mual hi anuam em a hei tian a ho zong in ka kala chung ka let le don ni hei thing zuwa kan uara nuam kop mai kan veng thlan mual hi kalai thi tlemina zia ka tina kalat zeilo khop maya imit kanang manin lo len de ula hei lo pui leit pani chu kala kenga ma sei a chun zau bera ama kanin midang soi neu neu kha ma a leit a phone camera ka chu ti kha ti kha ne dik chia chukla ma han bike ka khal sia so so tiang ran chun let chin so glass tail thana ni thina ka kan lo sa thiam lo thina tam taken so so enge en ron di thina ku chu mi hringa ang la ra zoom nge tem mi ti phu ve chiang mi hringa ang le khom ruwa tu hi ka to nim na pon hring na to khop mai tlavein lut leila pathian zara thil pakat go something kan ni rualin soi ka du chu soi a tha ka hriat ka sei don ani go san chan chu he ka channel hemi lo en tu te ngei ka khuwa te ngei in an hriat tur po chu tiang khoba ka approve ngam chu thalai kan ni chuan thlan lei te tlan chiat lo tur pathian zara ka dam jon thlan mai ka tlan chengai lo ni ka dam chung ka lai ngei thlani kei ka ni in ti chuan lai ngei tur ani top mai ni amaro chu zirna laia te zirna laina te rasana kan lo ne ya kan tel thei lo ni jon tu ran di se thlan lei ka pai lawa ina ka oma thu thada de pos kamo tu mai nga man ngai lo ti hrila mani veng mi hi kan lo in hra chiang khop maya chuwan jon in khom hi atha ring tu kan ni chung in khom ngei tu ni chu number 1 ani chuta in khom han soi chiat that tang te ka athang ai lo chu Christian na ni ngai lo kalam chu du tok padang kan na lu dang o tian kan phang ai sorry kan beng tlan mu li soi le soi nu kapian tirata khoi khuwa main Christmas si kalamang lawa kan khuwa chingchi pi kapian ka seilen na ni chu wan chen eng mai ka lau lo ka lau ber chu rul velen ning chu kang ti ka lawa mu tu rian awang anom lawang ti ka lau jok inta na mu nom kiom se ka du ki la ken kan lal thlan kan ko lal thlan oma chuan mani jana ka soi le soi nu mani jana ka soi le soi nu kan veng thlan mual hian thlan en kol to lo hi tam tak ro san toi kan en kol me kan hi tu nu la en ko tam taka chuanin thlan in dei lo wangin hun ka ta te phu ni ten kan lo hria ma se kan van ne ya kan khoi thlan muni kan nei tha pathian zara mun ka ta thlan hi kan lat en kola tian fai em ranga la hian
pa thla na nia chuan ka chang chi chuan hei ka thenom kanu le pa te ni bok thla na nia upa ke len ji ka le ni reng siami an thla ni ko di ka te man lo chang ka ti fai kep trini den riang takin kan nau thla na mo ka ni mo si lan mon pui ani lam hoi leila ni kan lal tlan rang lian a tlan mar chu chan chin an komen thui vak tu ka hre lo kal kual pa dian chon mun hin kan siama mar chu helai hian rui thei thilin hmun a chang lo ni kan tlan mo la hian tu tan po kal thei amar chu rui thei thilin hmun a chang lo ni ti ka kan report tel lok du ni chuan dian tlan lui fang chho mol mol meng o tlan lui lampang hi thinga tama mo mar chu an tlan man lai ku mangan ti len khat chak khei chu chhun enga ti jok tu ngai la zanin chu khi like an industry lui oma kan no pan lai chuan ki industry ki Stefana kan thian pa hai jama po hai jama han ka pil ka dai khum thin nei chu lai chuan ani khan aron hai jama khan aron zo ve tlat me kein el trak trak me ka hun la kan lung len thlak tuna chan fom mi chan san to hei man lai thlan ve kan ni tian thei bik nei lewing kan en kol ve kan ni kan veng tan mo hrim hrim tiang ka pan chawanga anim to viau me mar chu chu zanin hian zanin ba ka kal karing to lo atla hian chu wan chuan an ti lan tel ka du ve ni filai angon noi de la ka kut le la ma le ken na lo la hei kan no pan lai chuan soi rang thei khop mai lei pakhat phor lo khang o ka keng seng chuang lo hei hi kan no pan lai chuan tuna ka soi Stefana kan ti kan thian pa te khan ani in ka ria chung hin lu thina ma se hei khol bun na ni tlan mol bul mai kha ni a chung hi hei kan en ang ken ki kimi ban jom na ang khi a chung lam kha an phok fek to ni tunu na khian amaro chu hemi enkol tu industry enkol tu te khan a chung zo ka khan thiat ta ka ka ti lam zian ni lung len thlak rualin hei tlan mol mun be ni boka to po tu chun tam hle ti chiang su nu tam tlat nge mo neu neu bang le engmo ve li ang maom to chuang lo amun ma hrim hrim hi nim hian a hlia khu vel vek to wang hianin yangi khol an bun na hlui
về bên này tay cal tu ra mình đủ tu gan tạm em mà vàng in liền phải chưa này lâu à rồi hun lai gan soi ở lò về đâu thuyền nghe mình better cái con mấy cal non để đòn rồi anh fit đầu về huay lệ nghe một châu tu ra rong cal cái này lâu à mà chú inom nghe ni chuan mo ron đi ro tin ther tiệt pon cả lao lâu chứ ron đi ro pathian mingin ka taksai in ta ni lo à ron đi ro chú in ta nar san ron siam tu marong kal ka ni lo mani jana ka rong kal to a ti khan in lo ti to tharam huai ka chau ngai lo amar chu ka lau ngai lo
ti hre tu in ni e ram huai ka chau ve ngai lo ma se ka lau ve ngai lo ka fi ngat ngat ngam ron ri le ro ho tu nu na yen nin fia chak ning ga hian mani chu chu ka hlo lo ji en tir nan hela hen ka ding kang don ani len chuan pathian ta ka nia ka hlo lo ji en tir nan ka ding anga ka chau lo wa khoi ji ka ni lo wa ti te ka sei du wa chuan anom nge ni chuan anom ti hriat kha chu kan hre to thau tur ka ngai ke pon hriat bel na tur mani chuan hriat bel ka du ni chuan thawm lian deuh in nei dawn ani chuanin min an hmuh tir chin deuh chuta zan thawm lian deuh in nei dawn ani chuanin min an hmuh tir chin ani chuan tlain thawm hriat tur awmin ka hre lo a kal san phot meng aw kal san phot lai hong ka leit ka ka da ku chan chu che ta har lu tu ka camera ka la khau kha en non le vat lo chuan engma ka hre thiam bi hei kan veng phun chong thla kan lak na chin kan lo pan te ta tanga om azia ki an lok azia ki an lok o phun tu hau thuama phun kum sang khat jakua som thum ngor kan chu chin tu na kan ko ran upa hi ni mo sang khat jakua som thum ani chuan a tu na kan ko ran upa hi ani lo ani do ni nung len thlak le me komol kena zanin hianin uina bungrul lak na kon mut kha katuma ma chu taksa chak lo chun tiang lampang han ti hi doi waw ni loin kawan na ya pathian jar phut juk khi ka nei ngai lo sim sima min bara khai engang ma se amar chu taksa lo chak lo chun a lo om ve thei thlat me thil ju wang chuan ei than lui tak tak kil tak tak a mani chu wang chuan in kumi de chu ku sai nik te kong pui dei te ni ei tin chan ve mun don en tiang kejing a mun don hi than lui mun ani ei tian fai takin kan veng than mual brand sian en kola an fa kom tak zet an chuan thil pakat ka cha du chau chu khoi thlan ani mo khoi mun ani mo eng mai lo turam lo khoi muna po thla hianom ti ram huai hianom ti hria tur bible a soya bible thu oi tu te kan ni chuanin mun tin anom amaro chu acheng ate zirin chu ai in her dang lam thin ani ti kha kan hriat poimo em ani tai kon bike ka da hei hela hi so mani jana ngor ol leit pakhat kan thor lok nga solai so kabur
bai tlang na kan ta song ka muang ka dia ma chu ei bai ka da chuan tian kelani we mei na thlan lai ho na ka in pak na te le mi thi kan vui do na kan om khom cái motor kan da na thin te ni ta chuan ei kan ho kong chuan pathian mi lo ngai dam sela thlan mo lan chapo pui viau chu in ti mai te ya ke chu kan veng thlan mo li ka chapo pui ani a chan chu ram kan nei zawa hruai tu fing tak tak kan nei a kha hlu em em ani thil a nuwa soi chiam lam hi ni lo a ma lam hi poimo thina sul su tu te fa te van nei na tur chu nu le pa an ni rualin ani ber lo na lai po ma ka thil kal phung ni mai soi tiam ril ru lo ja fian re lom chen trong kam man hi a har kop ma an dir vut vut mai thì kan ma ka in na han kan lu tang ha tui te kan in nga ka bek te kan da nga kan va challenge lam ni lewin chum thui de la kan em sho min lo ti le pa ngai ni ne late mun thu ma ken ang tu kan anin a har lu tu ka in shet thi ma ya lai ku ka bek da na khan ya ka botol po thak na ka thi ron thoni se ta na tai na ron tla lu tu ni na to ki na pot thla ta kon ke ve ka ku asan lo zia chu fit sari fitruk vel ani ku da hon ka botol kha vom ke ve ka ni chuan tla hin ke in da lo ka nga mai zia te ka tana nga chuan har sat nam lo chuan or lai kan set khu la nga late mun mi ka seta ten pa ka tan da le nga chun dei lo te me sil ka junga thom danga om le ni lo chuanin kan du tok ri mai lo ja ya chan chu ruat la ka tung se teng hei helain ka mu ang ka ti zeta ma se ni zan o nimin o voin o nimin ani to chu dar khat pel to wa nimin ani to chu kan simen uak tui kum kong uai me branch natlang akan thoka ka chau ve lu tu ka min hriat thiam anga ya teng ka muanga komol pani ka phanga tian light ka setanga camera ka kamang ka te mar chu he chauron ho tu rang mai na oma thi thoda vu vu ma kami chin kani pot se